hian he until antivirus hi naktuk ka release ni dona chulai chuan release zo tang chuan Google Play Store khan until antivirus ti kha kan sar so ni chuan ron lang mai don ta chuanin ta hian HIV AIDS chung chang mizo tong nge in ti ni ta read more kan chuaka HIV chung chang mizo tong nge in anti antivirus hi mitin ban phak ani theina turin Android application asiam ani a Play Store zona install mai thei ani ang he application install tu te tan post mu mai om ve to lawanga application chhunga tangin lo chiar zai to mai don ani he application hi HIV AIDS chung chang in zirtir na le bi chian na lam mai ba ka kai noi thu le hla thon tu toi tlenga chiar na tur tan liao a duan ani ti ani a amaro chu hi a description hi chu update le tur ani chana hi what's new ti hian siam that neu siam that vek ani a siam that ngai neu siam that vek ani a release thei ani ta ti ani a chuan kan be kan install chinang open ta hei kan alawa thian alo lang ta a aron lang ta ni chuan tikhan thil post sang kha tunai chun kan post hi la tam lo ta tin comment pakhat ma lom don lo bok ta chan chu application hi kan na release lo wangi ta hen tin an hi kan siam chan te kan hong ta hei hi internet om lo huna kan share du ani chuan he ta achunga hian het lai flow pilem achung ding lam kil icon pathum na alai nei ber kimi flow pilem ke kan klikanga tian alo eng ta post edit to save atia post edit to save chu menu chu home sir tlai line pathum kini ta menu kan ta save khoge save post hei hi chu internet om lo huna po kan share thei to don ti na ni mi bi khi chu ti khana dang po kan save a piang chu hei save post a om lo le khan a enga om khan save post a om che ti na ni ta khan hei hi mi pakhatina a en kol ni ma sela mizoram puma a thok tu zong te helama tuimi zong te tin a HIV awanga tuar mek le liam mek te mo damdoi man suana awanga lo tuar mek te khang lo sual mek te mo khang te khan kain tho tom vek thei to don ta chulai chon kan har sat na te sut kian dan kong bo kain pui tlang thei to don ta chuan submit article ti om ta submit article hi kan click chuan submit article testimony article te hi approve nuwa chu or nu tang ti nen ta te yan antinan kan HIV kan lo positive ta a chuan chula chung kan testimony kan share du ni chun testimony kan thlanga ta yan thu pui kan chulu tanga ela yan kan thu ji asa kan page du pop ani pon kan page pop anga ani chuan kan chulu le mai nga chuan minga nga ya mobile number anga ya email hi kan man lai nge nga ya chuan kan address detail kan jek buk nga chuan kan submit ang nga tinga detail se hetianga kan du vak kan ti na san chuan mi then khat lan sar du wanga mo chutiang ni lo an thu ji thiam zia so tum awanga thu dik lo an submit lo na turin hetiang hen kan ti ti chuan pro posi an submit role hian aron lang hal don lo ta heta hin helaya hian aron lang hal don lo ta ni chuta kan lo approve nu aron lut don ta chu wang chuan adik ngei tak ngei ti kan confirm anga chuan chulaya chuan he application hi nu le pa ta tan po tian mai post sang HIV chungchang chi sang ka om dan da he nu le pa ta tan po fati zir tir na tur in zir mani in zir na tur ta na chang ka yanga tin chuti lai chuan thusil tu te tan po rong bol na hetlam pang soi zaw na tan te po chang ka yanga tin
zirtir tu te tan mani te zirlaia a ven konga khan a tangkai don bok ta chuan chu tiang chi chuan HIV positive te amo tu damdoi man khalo na wanga har chat na tok mek te tan mo midang testimony te khati khan hlok puina kan no chhar thei dona kan in chhor ton thau don ti na ni chumi app kal tlang hian chuan chu mai ba ka chuan a thok tu mek te tan po hemi field a thok tu mek te tan po ei hei 1990 ti te poi kan join thar hlim phei jong kan lo thelo thei ta khang te po kha khalai tang khan kan in zir zel thei don ta achu ba kan lo hria reng to kan lo thei hil te po kan an thei nga tin helai mi in testimony a submit atang hian enge kan service pack thei te po kan zir chuak thei tur da te po ngai tai la chuan chu ti rual chuan tla in helpline oma hei HIV chung chang zo bel du kan nei ani chuan enga mi enoi te WhatsApp le Facebook a biak po thei ani ang ti ta antina nei achung ber si zeti lo om ta hetlaya asira dot pathum oma hi menu ni ta menu kan meta WhatsApp kan contact du ni chon WhatsApp a in te kan click angar lu tanga ama WhatsApp text box a lut mai don ni chuan Facebook hi kan click ka ni thung chuan hei Facebook hei ti khan kan log in anga kan vot benghal pop thei don ti na ni ta hetlai application chunga tang chuan hetlai om the hi an biak po thei vek don ta chuan an hriat le tur chu post kha kan an lokang antina nei CD4 count hi enge ni ti hi tha kha kan lo ti ta kan lo comment don ta hei email angaya hming angaya hi kan ti lo chuan kan comment thei don lo ta chu wang chuan khalai khan alimati kha abui thla ka wangin heta settings an kalanga settings a ming hi kan chulu tang email man lai kan chulut bok nga ta hian kan chulu tanga kan okay nga eta po kan chulu tanga kan okay nga ti chuan a hran pa fill up ji angai to lo khan ti khan in fill up thei don bok ta chuan ta hian ei dark theme background dum hlang du tan ti om tai kan du chuan nei kan omanga nei lo dum ta ni chuan settings a khan kal le lokila khatenga post thara ron lu pianga notification kha donzel kan du lo chuan hei kan off ang ama se donzel kan du chuan kan onang chuan post thar hei antenna CD4 kaun hi engti na nge ti post thar ber kha lo ni ta kan lu rual khan ta in save ngal zel mai la ti chuan data om lo huna po data nei lo dam huna khan kan om lai khan khetlai thuji kha kan lo chiar du ni chuan heta hian hetlaya ni china kan soi kan bek anga save post a hian hian alo om sa don ta ka wang khan aron lu thar piang kha kan lo save zong zong nga ti chuan data tel lo point kan share thei don amar chu tu nai chuan he application hi chu web base ani wangin data tel a share tur angani ta amar chu post big a hi chuan data tel lawa kan share du ni chuan tuna kan tianga khetianga a eng pap tur hian kan save vek kha ngai ta ni chu tuna application kan soi jaw theina ni sela ti chuan zoram khoi lai hum na tangpon khovel po na tangpon ti mai tiang ya us om mizo te pon no chiar thenga khoi rama tangpon hei application hi install phot chon he achung article te testimony te an lo chiar thei don ani chulai chuan a thok tu te point tangkai zokin mani om huna tangin midang zirtir naka midang ril ruti var naka unge thilni na dik tak vomu fia tir tur khan anin kongkharan voki ka ngai to lo he application kaltang hian anti thei vek to don ti na ne chu khati zong kha tun huna ka soi zau theina ni ta sela ti chuan he video min lo thlir saka wangin ka loma tin chu ti rual chuan khongai takin he channel hi min lo like saka min lo subscribe pa notification button nakha min lo me sak ve ngai tur khan kanin gen khal ni ta sela kalome